ole hei kan hriat angin Good Friday kan lo thleng le don tareng maya chu wangin tun tuma chuanin Good Friday polin Baraba chanchin kan ngai thadon ani tin chu thu chu a soi zo vele Juda te hnena awa chuak le a an hnena engma aswal na ka hmulo nima sela kalhlen kuta mi pakhat ka chhuwa sakna tur cheu dan in nei chuti chuan Juda te lal hi chhuwa sak cheuila in du em atia tin anni chu an aulea he mi hi chu ni su se Baraba khani jok ro se an tia Baraba chu suam mang ani ole tun tuma chuanin kan soitak angkhanin Baraba chanchin hi chui zaw kan tum ve thung don ania kan chiar tak angkhan Johana zia ka chuanin suam mang atia luka zia ka ero chuanin khopuya helna awanga tual atha awanga man ni in a soi boka an soidana chuanin khatia ani miswal tak mai chhuwa zalen ania sualna nei lo Isua a aya thitur a han mu khanin apiang tharta ni a soyania chu wangin Baraba hi tunge alo ni chiale ti chui chho I han tum don te ang Baraba han ti chuanin kan rel ruah hianin miswal tak Isua aya an chhuwa zalen tak suam mang ni turin kan mit thla theuina rin om viau ni achan chu kan hria dana chuanin Johana zia ka suam mang atitla chia chu lo renga po Christian teril ru tang chuanin kan lalpa aya Juda ten an thlan ta ka khachu huat na ril ru a omin arin oma sa khwana le politics hianin mihring ril ru ati kholo vek thei an tiang deuin kan Christian na shim hianin a hongal rengot thei bokani khovela in dona le in huat na tam ber po hi sa khwana le politics wang hi ani deuh bera keini mizo tengei po kan lo rin dan thin ang lo dewa soi an om chuanin misual ang don donin kan hmu thin ani hi ei hi achan ber chu sa khwana hianin kan thuak asuk thin wang ania chu chuanin thil thlir dan thiam theina le ril rufi min pai bo sak thin ani kan rin dan anga midangte pom lui tir tumna le an pom lo chuanin kal swal angin kan pu thlu der thin bokani chu wangin Christian na tanga thlir chuanin Baraba hi miswal tak angin angai lo thei lo ve bok thin ani ti chuanin Baraba chu tunge alo ni chia ti soi kan tum don ani heng kan soi zong zong hi Bible anga dikvek ero chu ani kher lo theya source tangin engtin ye alo record ve ti te midang ten engtin ye an soi ve ti te hi kan soi tum ber chu ani don ani Baraba hi edi somthum vel bora Juda hel pol zinga mi Jerusalema kalhen kut laya pilatan a chhuwa zalen tak kha ania source trend khatin atarlan dana chuanin a ming pum hi Yesua bar aba ti ania chu chu a om zia chuanin chandam tu pa fa pa chu ti na ni ber ome helaya hianin han soi fialok taila Baraba hianin Isua ming ang hi alo pu ve ni na langa chu chu makkan ti mai thaya ma sela Yesua ti hi mishing ming pa ngai ve thawania a om zia chuanin pathian chu chandam na ni ti na emo ia chuan a chandam ta ti na ani maya mizo tong taka soi phei chuanin lal chandama ti na ni deuh ber ome ti chuanin Yesua Yasua Yahoshua ti te hi thumun vek an nia he ming lo puto tu kan hriat lar per tur chu nuna fapa Joshua kha ania sa phawin kumsang khat zaruk nulama horop ze an nei ta ka wanga an lam Joshua tak hi a ming dik tak chu Yahoshua ania chu chu kainin Isua kan ti tenen hianin ming in ang vekani ti chuanin Baraba tia kan hriat hi a ming pum chu Yesua bar aba ti ania bar aba ti chu an lam zoma Baraba tin alo ri chuak ta ni bar aba ti chu bar chu fapa ti na nia aba chu pa ti na ni hetiang chi Bible kan hmu chu Mathaya bung som paruk chang som pasarya khana nia Isuan Petera kha Simon bar Jona ti na kawani chu chu Petera kha a Juda ming chu Simona ni in Zona fapa Simona ti na ni ti chuanin Yesua bar aba ti ming hi man lai siriak tonga ziak Mathaya bu kopi then khat le man lai thu ziak then khat atanga tarlan ani danani Baraba chu Rom sarkar laka hel nia pu ania chu tiang swalna ang chia tho chuan Isua po kha thiam lo chantir ani ve bokani semna chu cross a khen be a ti hlum ani nima sela Bible record ang chuanin Jerusalem a hianin kalhlen kut lain dan lar tak mai oma chu chu mitang pakhat thi tura chung thu rel to po ni se mi pui du dan angin semna ti nep emo
chua zalen chu ania mi puite chu Isua le Baraba akhanin du an thantira mi puite chuanin Baraba an thlanga Isua chu cross a khen be tir turin an ngena mathaya ziaka pe chuanin athisen chu keima ni le kan fa te chunga omro se anti hialani kha Baraba hi Zudalal ram thar anti mai Hasmonean dynasty anti mai Romin aronti top level borami khania heng hun lai hi tlem han soizaw hlekila khang Hasmonean hau ngei poka Zuda sa kwa du fir pol te chuanin corrupt hle in an ngai to ti chuanin puppet kings anti mai heng Heroda Rom ai o a raurel tu ang chi te hianin boruak thalo an siam bel na sabok nen ti chuanin sa khwana po pol lian tak pahni in epat mai an lo chuaka Sadukai te le Farisai te an ni Sadukai te hian tempula pui thiam na chu an thunun tlata chu te lain Farisai te hianin an sa khwana kha fir taka kalpui an du tlat thung boka ti chuanin Sadukai te chu rom thu rol pui tu anga ngai an lo ni ta Farisai te rom ro rel na chungchanga an ngai dan arwal lem lo hemi konga hianin history in zealots tia ashiat lartak pol chu rom do dal tu angin alo piang ta ni Mesia lo kal thuai theinan heng ram dang mi te obbe na laka zalen na swala ral thuam lek pol an ni ber ome mitam tak chuanin rom laka zalen na tura Mesia thu tiam chu an thlira Baraba hun malam le nulama po Mesia nia inchal enge mozat an lo chuakani an zinga tamjok chuanin rom thu nei na pai thlak tumin hel na chok chuakin tharum an tho ani chu tiang zinga pakhat chu Simon Bar Kokhba ania achan chin chu kan ti chhuah to kha heti lai hianin isin ho ero chuanin tempula pui thiam na corrupt to tak chu an mani pui thiam ti thiang hlimten an thlak hun tur le lalpania Davida tha Mesia chau ni lo pui thiam Mesia arona fapa lolan hun tur atan an lo in buat sei ve bokani Isua le Baraba hun lai vel khanin rom chuan Zudai ram chu ai o lal emo an mani lal ngei mangin emo po in an opto lova governor pakhat Pontia Pilata mangin direct in an opto zokani pui thiam tele Sanhedrin member te khan Messianic movement awang khanin Juda te chunga an thu nei na kha Romin aron ti chiat sak an hlau hle ani ti thuthlung thar hianin asoya hetianga kan thla thlam chuan mi zong zong in ama an ringanga tin Roma mi te an lo kalanga kan mun le kan chi te hi min lak sakang an tia ti in Sanhedrin member te khan an soi ti Johana chuan a rekota chu pui thiam lal ber kaya fa khan heti hian a changa nampum boral ai chuan mi zong zong aya mi pakhat thi a thazok ti in Johana bungsom pare chang somli chuan Baraba chu lestes ni in asoya chu suam mang ti na ni luka chuanin tual chung buaina le in ngir ngau na a in rol angin asoi boka chu luka bungsom ni pathum chang som pakua a khana langa mathaya thung chuanin mathaya bungsom ni pasari chang som paruka khanin mitang ming thang tak ni in asoi boka marka bungsom panga chang saria chuanin athil swalti soi chiangin helna a tual that ni in asoi ni ti chuanin Baraba chu ru satlia mai nilavin rom laka helpol tharum tho tu pol roi tu langsar tak ani nge yang ti achiang hle a mithiam then khat chuanin zialo tho emo sikhari anti ngun nam te tak te lek pol Juda hel pol an mani optu rom ho te tharum manga pai thlak tum tu emo te zinga mi ani anti ti chuanin Baraba ang pokhanin Isua pokha rom laka hel nia pu ania an man malok khan Jerusalem alo lu khanin Hosana Davida fapa tin an lo aw to ani kha khati hun lai khanin Mesia chungchang thu puan chu chiang zo ka ngai ruat thei po ni lo chu mai ani lova Isua khan temple thu nei na kha adau dal na sa hle maya poisa in thleng na do kan te anam thluwa Juda te kut abikin kalhen kut hun laya in thoina tur thilhlan atana mamo vel sum don na chu atibuai na sa hle ni chu wangin pui thiam lal ber pol te chuanin Isua chu andau dal tarenga azir tirte zinga pakhat chu ama phatsan turat tham na pein zana Getsemani huana anmantani zanrei tak thleng achungchang ngai tu ani nuwa rom ho kuta hlan mai ni se ti in an rel tani heti lai hian Baraba chu a hel pui te nen tan ina an khung to a
ti chuan Isua po chu an phuara Jerusalema Rom governor che na ina an hruai ta ti chuan Baraba le Isua te chuanin thi tura hremna chu an hmachon don ta ni an chan tur chu Rom ai o tu Pontia Pilata kuta chuanin a om ta ni kan hriat angin Juda te tan khanin kalhen kut lain mitang pakhat an chua sak thin ni in chanchin thabu ten an soya heti lai vel po hi kalhen kut lai ani wangin Pilata khan rem changa mana Isua chu chua mai adua ma sela thil boi thlang te umei chu kha an dan lo neya khanin ram op tu in adu ber ni lovin mi puiten an du ber zok kha chua zalen tur ani miaw wangin Pilata khan adu zok a chua ngot theilo ni chuti rual chuanin kha an dan hmang ni lo khanin a chua ve rim hrim thei thawang ti ero chu thushan ni se kalhen kut puala mitang chua chungchanga ero chuanin mi pui du thanna angai thungani ti chuanin tang chua tur du thlanna pokanin case in ang che pahni aron chop chuak ta che renga thil ngai to thei deuh mai chu an case a khanin Juda te tana ham thatna tur awanga man ve ve angin angai theini pakhat chu Juda te lal nia an soi then khatin Mesia nia an hriat zui tu tam tak nei ania chutiang ani chuanin puithiam ten an huat wang mai khanin man ani thei ti ngai dan nei kha thil ol tak ani turani chu wangin mi puya chua tur zok azor huna po mi pui chuan an thlan zok po aring ani mana chuti lain Juda te tana beitu ve tho harum tho ang zonga zalen na sual tu an nam si pai kha Baraba ani boka kan soi to angin Juda te inkara khanin boina neu atam hlea Paul le Paul sang kara khanin ngai dan sang atama wangin Baraba chu an thlang lo zok tura angai ani mai thei bokani chuti lain Isua an man don khanin ama zui tu te chu an om mang to lawa ama phatsan lo tura in tiamper peter ngei po in a phatsan to sia chu wangin mi pui zinga khan Isua han tran ngam kha an om tame ulo ni na langa chuta Baraba Paul te khan kalhen kut pola chua tur khan Baraba kha ngen sak an lo tum lok sa anga chumi le ama ti hlum du tu pui thiam Paul te thu kha a in rual ta viau po ani theiani le lama ngai to chuanin Baraba kha helmang le misual angin man ni ma se Juda te tana zalen na sual tu pasal tha ani ve miau mai sia chu wangin ama tran tu an tampha ve thei bokani heng zong hi Isua ti hlum na tura setana ruwa manna ti pui tling tu an ni thei vek si ni ti chuanin mi pui te hena du thlan tur a han pe khanin Baraba chu an thlang ta ni ti kan hriat kha ti chuan Isua ro chu cross a khen be tir turin an ngen le na sa hle bokani ti Bible kan hmu thei ni ti chuan Isua chu cross a kheng betin akianga ruk rupani an kheng bet tel ve ti kan hre boka Baraba ro chu chua zalen ani ta ni hemi chin bak hi chu a chan chin Bible hian atar lang lem lova chu wangin hriat a har hle ani ti chuanin a hnulam zela a chan chin a thi dan ti vel hi hriat a har ta hle maya novel then khata ero chuan tarlan a oma ma sela novel hi chu thil thleng tak anga ngai thei ani chi alawa tu emo in aswang to dan angin thil thleng angin alan tir kha ani maya chu wangin soizui chiam lo meila a tha ome ti chuan Baraba hi apiang tharta em ti te hriat a hara piang tharta anga soite po a oma ma se history record ero chuanin a chan chin chuizui tur hi awanga soito angin Baraba hun lai be chan thon thu ang chi novel then khatte chuan an tar langa ma se heng hi chu phua chop an ni wangin history anga soichi ani lova benhar ti ang chi kha ani mai ome chu wangin a chan chin hnulam zel hi chu hriat tur awang hle mai ni ole khati chin kha Baraba chan chin kan ngai thlak thei chu ni le phot mai te se